kemale anupui jeni si chu zanreya ram nuai pilrila an mi tha tak ruang phum turin an kala jeni si chu a hlau thon mel viau maya rosary chu kengin atong trai mol bok a pasal chuan an tha tak ruang chu phumin an sul nu po uluk takin man chu an ni lo nan a thup ngal veka ruang an phum zo nu chuan an in lampanin an hole ta ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve do nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham ang u mei chatlei rol kolini ron langin an khua Oregon atrangin California state lama a thian nu tlo tumin azin chuaka a chuana bus a chian lawa wangin motor rem chang ron kal an om hlau chuan phardinga chuan atum bok car pakhat ron kalin alo phar ngal vata chu car chu atira kan hmu ambi tha ruang phum tu ke mate nu pakar ania kolini chuan tu tenge an ni hrelovin an motora chuan chu an dila ke ma chuan lo rem ti in an phurta ani jeni si chuan kolini chu zona chi hrang zotin atlo tum a thianu omna po a hrechiang lo ti a hrechuaka kolini chu mei chetlei rol a ve tak ani ti a hrebok gas station a chuan cholin petrol an thuna kolini hi mel hriat lo motora chuang ma se a mei chet pui jeni si a omve awangin ngai that lo na pakhat ma anei hran lo kolini chu bathroom a lutin a omlo lai chuan kema chuan box pakhat la chuakin kolini thutna bula chuan da in anjin kong chu an chun zom le ta ani kema chuan kong laka an chol zeu tur thu kolini chu hrilin kolini pon a hnial hran lova ni masela wasut lam chu thimma nge ya thlena du thu an hrila kema po chuan lorem ti in kolini hian ngai that lo na pakhat ma ala nei lo kong laka chuan zunram thiar turin pa ber chuan chol an rota motor chu ti dingin jeni si chu a chuk masabera kolini po chu chuk ve in jeni si khosak dan adang lam tak awang chuan angai a tha thei to lo kema chuan kolini chu chemte ya tinin aman thuta kut kolbun tirin kar hnung lama chuan a hruaya thinga siam bom alak chu atak kha khum tirin an mi phur kolini chu an mana kolini an man nu chuan an chena in lampanin hlotling in ti takin an hota ani an chena mun chu thlangin kolini in chung lama an hruailu theinan khuwa an ngak thima khuwa athim taka chuan kolini chu in chung lama an hruailu ta pa ber chuan kolini silfen chu phelsakin arem thei ang berin an phuara kolini chu ramsa ang maya ngai sa in astratut pa bok anupui po chuan lo thlir rengin apasalin meichadang astratut lai chu poisa lo ang mai hian alo thlir renga nu pamak tak chu an ni ngei mai kolini chu du toka asoi saknu chuan box chu khumtir le in hnuai lama aphuar beta kema hi mi boro le mi sual maksak tak ani ti achiang reng mai atu kaniya jeni si chuan apasal kema hnena chuan kolini hi engtia ti nge itum ti in hlau mel takin an zota kema chuan la reng hriila kan chuale mai don ania tia changin na thok turin a chu asana jeni si hian apasal hi asakei hlau baka adu thokhat ti a hriat thei mai jeni si chuan a rosary chu humin atong traya an thil ti chu thil dik lo tak ani ti hrema sela a pasal a hlau sia ngoi mai lo chu ti thei dang anei lo kolini trap thom chuan atong trai lai chu ti buain shotgun ala a kolini omna lama chuan a chukta kolini chuan a khongai na lo dilin chu azalen mai turin trap chungin alo nge na jeni si chuan thunei na anei lo thuwa changin kolini chuan police po ka hril lovang khongai takemin chu mai ru in poisoi ka nei ani chuan min ngaidam ru ti in chu turin an ngen le a chutia a mel hriat lo ten an rubo mai chu a chan a hrelo hle zananiya pa ber na thokron ho in ami man nu kolini chu ei tur pe in azung tir huawa kolini chu soisale in astratuta kolini trap thom chu nu ber chuan ngai thlangam lovin headphone avua apasal thil ti mek chu haiderin athik thu po ape chengam lo ani ber mai ke matanu pa chuan mut zai rel an han tuma
nu ber chuan an mi man nu chu thik hle ma se a pasal a Sawisel ngam si lova a pasal thu in a om topa then ai chuan kop ni po adu ani ber mai Jenny si chuan police lamin an man chu amai a hlau viau maya pa ber chuan min man lovang kolini hi sal ang main kan kol renganga inin thik lo phei chuan har satna a om lovang ti in a hnema Jenny si hian a pasal mi sual over a hi adu lum lo chau ani ber mai kema chuan thingphel manga kuang ang taka siama chuan kolini chu da in kolini tan tlan chuangai na a om lova soisak le pawngsual a tur tuk tina kema laiin a nupui a kham si lova a buai thla kani kolini chu a suang to na rama chengin atak ang chi in a chung te chu an hmuh a pa le a unaw te chu hmuh in angai to viau maya a chung te angai ema wangin ana torna te chu ane pha do hian a hrethin kolini pa te chuan khol dongin an fanu chu chin hriat lovin a boti an hre theia police ne na kalvatin an fanu bo thu an reporta kolini chu police lampon zon ngai na vak an hrebik lo kolini bowa trangin tharuk lai aliam ta Jenny si chuan a pasal chu a hna thona hmuna ron hmu in a rai thu an hrila kema po a hlim ve tak zet nu ber chuan no te kan nei chuan kan buai don sia kolini hi kan chu mai anga yang ti in an pa chu thu an rona pa ber chuan kolini kan chu chuan police lamin min man mayang chu wang chuan kan chu arem to lo ti in an hrila a side chicks kolini chu a phal reng lo Jenny si raya trangin thani lai aliam ta Jenny si khup chu na in doctor an pan ngal vata a khup atu ema wangin naw nei po a harsat ve ngotang le an damdo in kal ho chu an then ompa chuan an in hnuailama thoma hriat thin tu lo hrilin kema chuan a endik wat tur thu in a changa an then ompa chu alo leng meyang ti hlawin in leng nei an du reng lo kema chuan magazine pakhat sal chungchang an ziah na chu hmuh in kolini chu bum an tuma kolini chu hmuh in sal chungchang thu chu an soipuya sal anga a in ngai theinan sal laka thu nei na nei company lamin atlam bo chuan a chung te an tha tur thu hrilin du lo ma se salani zel tur thu an hrila lekhalem sal ni na an siam chopa chuan a hming ziah nan tirin kolini chu dam chunga tan an sal ni tura a in ngai pha a keman a soisak na sathin ema wangin a rilru a fim to lo ani ber mai kema chuan ui ang mein kolini chu ngong or anei tira a hming tharatan ke vo in ke ti in a ko thina ama chu master ti a ko tura hrilin a hmu ani phot chuan a master a za zia ti lan nan ban pharngal zel turin an hrila an salatan contract a zia pui to awangin apu thu chuan a omta ani keman kolini asong bolai chu nu ber chuan ron hmu in a pasal mi maksak pa chu akam khat laka kema chuan sal nun chana zirtir thu hrilin anupui chu thik thu chelo turin an hrila kema zet zong adang lam ve ani kolini chu keman a soisak thin baka na hnuai hnung thokin an chhor renga sal anga a in ngai to awangin tlan bo tumna anei to lo baka sal en kol tu company lam chuan a chungte an ti nat a hlawa kema thu ang chuan a om mol top ani ber mai chuat an olai chuan bible hmu in arin na po adal to viau maya Jenny si chuan a bible chu lak sakin a pasala wangin kolini hi a thik to viau maya hlutna chete ma inei lo bible khoi ve su ti in alak saka a chuat no na tuite chu ti buak sakin kolini laka lal a hrot tran ta ani kema bazar ho chu an then ompa chuan lo bele in anin hnuailama thom a hriat thin thu hrilin a bungrua ri beng cheng thin chu siam thawat turin an hrila kema chuan chim om taka changin a man lo thu an hrila an then ompa chu nok ati tran ve hle in chunga chuan lutin anupui hne na pembo mai an ngai thu an hrila Jenny si chuan naw vein kema chuan a boipui ngal vata anun rong ai akut adam vei phian le ngala damdo in kalkher ngai lovin naw te chu a chhar thei maya fanu nein a hminga ambar an sabok naute an nei taka chuan kolini kha atana hmuna trangala chuakin an naute thar chu an entira naute a enzo nu chuan aboma khungle in kolini hian pangai taka mut anei to ngai lo ani kum aveile ta
ke matanu pa chu mundanga insonin kolini po ansal angin anchom ve zela nu ber chuan thikin khongai thin vioma se apasal a hlau ema wangin engma ati theisi lova kolini chu apasal mei ani ringot thik thu pek chet viau tumma se apasalin ahmangai ain apasal ahmangai na asang jok sia aboi thlakani ke machuan kolini chu thu hrilin saltlam bote chu company lamin zuya an tha thin thu dot an hrila an sal ani chu awana izia thu hrilin an bula kumfe a cheng ve to a ke ma thu thuwa a thina wangin kolini hi chiale tha hralo ang main a ato ani bermai nikhat chu angonga an thluna chu lak sakin ke ma chuan ram hnuai lama tua thingfom turin kolini chu a chua puya kumfe pon chuak lova a to awangin engkim mai chuan alung an tileng thara a chungte angai azual pha hle an pahni chuan thingfomin kolini chuan a chungte lekha thona du thu ke ma chu an hrila ke ma po chuan lorem ti in kolini ahlim kher mai ke ma chu che sualin a ke a hliama kolini chuan tlan chua theina hun rem chang anei ta nima sela sal company lam kha hlawin atlan chuak ngam lova ke ma chu puin ina a hruai hota ani kolini chuan ke ma hliam chu thatakin an boi puya nu ber chuan thik viau ma se apasal a hlau sia engma a soi boi ngai lo zana chuan an nu pa chu ti dunin jenisi hi apasal hian a it vak big lo aniang chu an sal nu mutpui adu thu anupui nena chuan an hrila anupui po chuan lorem ti main kolini chu bom atangin an la chuaka khuma chuan phur betin astra tuta jenisi chuan lo en rengin athik thu a chethara room atanga chuakin anu pa anin hawa jenisi chuan voi khatma kolini hi khoile to suang che aboma da mai roti in athik le no a pa berla chuan poisak te vak anei si lova nu pahlim lo tak an ni ber mai kolini sal anga an chhora tangin kum thum lai aliam ta nikhat chu nu berin kolini chu atana boxa tanga la chuakin an fanu ambari chu kolinin alian to hle ti a hre chuaka kolini chuan kum engzang ya sal anga an chhorpo a hramu mal to lova ngai sakle ti du da chu tuar tlokin a chung te angai ve thei hle ke mate chung kwa chol mang turin an jin chuaka kolini chu aboma khongin eitur po anda saklova an hole ma chu ril trampo ni se eitur anei don lowa wangin thi theidin muna ading reng mai kolini taksa chu chaklovin thil a musul tranta suang to na rama chengin a unaw nu boni nen chuan an loin koma boni nena chuan pathian hian salni turin min siam bik emni ti in an zota mundang daya omle in tui alo chenga vantir ko ta mu in achunga thil thlenga chuan zo na anga ve hle kolini chu aswang to na wak vela tangin a har chuaka launa na sa tak nein atana hmuna tanga tal chu tumin bom ti chiat atum ve ta ke mate chung kwa chu ron ho in an sal kolini chu an muzo ta hau lo mai pa ber chuan zong kwalin bathroom lama kolini chu bible kwa chung hian a hmuwa kolini hian hlauna nein an zai ti anei pha a ngai sakle pawngsual a to renga wangin a engkim hi apa ngai to lo ani ber mai kolini tana box chu siam thra in an sal khongai thak kolini chu an khung bole ta ani zana niya ke ma chuan bible chang sal chung chang an ziah na chu kolini chiar sakin boi reng chuan an puta thu an zom turani ti in bible chang mangin kolini chu aril ru asuk saka hemi hring hi asual over ani ber mai anupui nena chuan ka kham ngang si lo che a chuwang chuan kan sal hi nupui a nei ve mai la bible pon nupui pakhat aya tam nei aphala chuwang chuan rem ti ve mai ro kolini hi khung reng to lo mayang ti in adil topa anupui po chuan nial ngam lovin alo rem ti ya kolini chu bom hreom takata a chuak theidon ta ani pa ber chuan kolini chu atana hmuna tanga la chuakin eitur tui nai tak a petrana a kumfe an kol to awangin an ring ve do to ani kolini chu phuar betin anupui le afanu omlaya stratutin apong sual le a adu khop anga hnu chuan na thok turin a chuak ta ani
Genesis chuan kolini chu komtlang nelin Bible an chiar duhna Abrahaman sarile hagari lakafa anei tute chu chiar puin achunga thilthleng chu pomdan thiam turin an fuya tleirol poi soilo chunga an nu pache dan hi arun thlak viau ani kolini an ruk bawa trangin kumnga lai aveita kema chuan anu pui ang che in a ento a kolini chuan achung te mutura zin adu thu hrilin kema chuan arem tilova company dan kal ani thu hrilin kolini chuan mecha phur be a stratu da chin tran kum zotin kema hian atet lai atangin alo ching to a jenisi aton nu phei chuan anu pui a hmangaya wangin a soisa theisi lova mecha dang sal anei thin thu in a chang bok kema hian mi pa ngai anga nu panun man a theilova ramsa ang main a khosa du thin ani bermai nikhat chu jenisin kolini chu biak ina a in khom puya puithiam chuan sola neiten vanram an kai velo tur thu sarmon lo thlakin jenis ril ru anuam lo viau maya kolini chunga an che dana in thiam lo na nei tranin piang thar mai adu to ani kolini chu a boinu angin angai deuh to a kolini pon tlan chu atum lawa wangin an hling reng ta big lo an napoi mo engkim tho tirin an chor tangkai viau maya ni ma sela jenisi chuan an fanu lo selian tur chu ngai tu in sal nei reng chu rem ati to lo baka kolini hi a khongai tran to ani kema chuan kolini chu ron mu in sal company lamin anu le pa mutura zin an phal tu chu hrilin en chin na paltlang tur tlem anei thu an hrila en chin na apaltlang thei anei chuan a chungte a mu theiang kolini chu pona hruain shotgun chuan in kap turin an hrila kolini chu apu thu anga khosa in a in kapa ni masela silai mu a omlawa wangin a him thei ram kema chuan kolini rin omna chu mu in a chungte mutura zin puya tumta ani atu kaniya kema chuan kolini chu a chungte muturin azin puita kong laka chuan titi dunin kolini chu a hlim viau maya a chungte chu andam tha engma a hrebik lo an in an thlenma chuan motor ti dingin kolini chu a khosak dan tur engkim hrilin dan a bo chi ani vai chuan company lamin an chungkua an tha tur thu in an vawa kolini hian company an om tak taka ngain kema thu chu I he lova zom atum bok an in chu thlengin kolini chu an lo lawm viau maya kema chu mic ani thu hrilin abial pa angin asoya kema chuan kalsanin naktuk zinga karon lamang se ti in an hrila kolini hian azalen na tur sol chuak theyangem kan hrezel donani achungta chuan an lo lawm viau maya a unaw nu pon alo ngai ve hle engma soilova a ombote chu an zil ve boka pa ber chuan an fanu hian enghar sat na nge ato a reng lo kolini chuan thudik soitum ma se company lam a hlawa wangin engma a soingam lo atu kaniya kolini chuan a unaw nu hnena achunga thilthleng zongjong chu hril an tuma ni ma sela kem kharon langmanin engma a soiman lo kema chuan hun rei tak anin ngai zon to thu hrilin in nei an tum thuai thu kolini pate chu an hrila kolini chu an chena lama akir puile ta ani zana niya kema chuan kolini chu nupuya anei du thu hrilin anupui ai adu to zoka kolini la aril ru thlangin adam lo sia thuthlu na siam dan tur a hrebik lo atu kaniya jenisi chuan athom no chu siam molin afanu nena tlan bo antuma pa ber sual na awanga an fanu nun chetur chu angai ngam theilo kolini chuan enge in ti don ti in an zota jenisi chuan a chang lem lo pa ber chuan ron mu ve in jenisi chuan kema chu kalsanin afanu nena nun thar man an tumta ani kolini chuan jenisi te chuan a chan kema chu an zota kema thin chu rim thutin salmai ini khati in atana mun lama chuan a khung le a saldang karon hondon tia hrilin ruk bo tur dang zongin a chuak le ta ani ru atla sera lunglen ti zual tur tok velin khuwa avot tel bok kema chu tei chuak le in midang ruk bo tur azong le ta ani jenisi chu biak ina omin sual puan na aneya kolini chu khonga in chu zalen atum ta ani
kolini chu ron lang le in atana mun chu Janice khan aron honga kolini chu chua zalen antuma kolini chu an ipasali min man chu min thadu mayang ti in chua chu alawa Janice chu an nemin apasal nena meiche pakhat an tha to thu hrilin itlan chuak lawani chuan keman athat ve mayang chati in ahrila tlan chu ve po chu adu pha ta ani atuk khuwa avara kema chu ron kirle in kolini ahmutahap lo mai Janice chuan kolini chu bus station a hruain an in lama ho turin ahrila sal company an omlo thu hrilin kolini chu kumsari zet an hrembe nuwa misalena nita ani kema chu police lamin manin dam chung le kumza panga tang turin an hrema atop ta ani confirm khurlo luata mel hriat lo kan ring mai thina khovel sualna sang zela mel hriat lo rin mai lo athanga ye